Chibai ule, April ni 15 a ni a, Cambodian hote chuan Vantirhkoh Camera Devi hovin New Year an hmang tan ta. Cambodia rama mihring makta duai 60 leh point panga chuang awm mekna leh khawvel hmun danga Cambodian Khmer hnam makta duai tel te chuan April ni 14 atanga ni 16 2023 chhungin hlim awm leh ropui takin kum sang bi chuang an kum thar hman thin chu an hmang tan leh ta mek a. Nimin atang khan an khawpui ber Phnom Penh khawpui mihring makta duai hnih atanga makta duai thum inkar chenna pawh khawrauh san ang maiin a chul ram reh leh ta ruih mai. Khawram chhim buk ang mai kan ni leh ta. Cambodian tam tak te chuan he an hunpui Greatest Festival ah hian an pi leh pu te awmna leh an vang khawhlui thingtlang kilkhawr zawk khua te panin mahni pian leh murna leh seilenna khaw lamah chhungkhat laina te thian tha te nen hun hlimawm tak hmangin intihhlimna chi hrang hrang rimawi leh infiamna te leh beer zu te nen hun an hmang thin a ni. Hetiang hunpuiah hian an vang khaw lamah khawpuia cheng leh hnathawk tam tak te chuan an awmna khua leh province, state panin an haw sup sup thin a. Dawr, hotel, restaurant, KTV, bar, club, office, school, college te pawh kharin hlim leh lawm takin hun an hmang dawn a ni. Phnom Penh khawpui pawh a reh ruih a, lirthei vei vak a tlemin dawr a inkhar deuh thuap mai a ni. Southeast Asia ram a bikin Cambodia, Thailand, Laos leh Myanmar chu Buddhist tamna ram niin an khawsak phung ei leh indan leh hnam zia rang in ang a tam hle. Cambodian kum thar, Khmer New Year, Chaul Chamthami an hmang ang deuh thovin Thailand-ah Songkran tiin, Laos-ah Pimai Laos tiin leh Myanmar, Burma-ah Thingyan tiin hun an hmang thin a ni. Kum 600 atanga kum 900 AD velah Khmer Empire ropui tak lo awm tawhin South Vietnam, Laos, Thailand, Myanmar ram thenkhat lo awp tawhin an insawi a. Kum 11 atanga 14 AD ah chuan khawvela sakhaw thila biakbuk sak turu ber Khawvela sakhaw thila biakbuk sak turu bera sawi Angkor Wat Temple hial lo sakhir khawn uaih tawh tute an ni. Ni 13 tlai chu ka awmna venga kawngkama inpho thin te chuan Khmer New Year lawmna tur thil balhla kung te deuh thei chi hrang hrang leh pangpar te an lo zuar nasa hle a, lei sak ve tura min lo au chu ka nuih za deuh chuan kumin 2023 ah Tu van tirhkoh nge lo kal dawn? Tu nge a hming? Enge a ei duh zawng? Vanram atangin nge hremhmun atangin a lo kal dawn kha? tiin ka han zawt vel a. Anni ho pawh chu an nuih a za hle. Thenkhat chuan van tirhkoh Camera Devi a lo kal dawn a, Hremhmun Thanaru atang ni lovin Vanram Thansu atangin a lo kal ang a, balhla a ei duh ang tiin nui chungin min chhang. Vantirhkoh Camera Devi in lei a lo thlen huna a ei tur chu an kawngkapui leh gate bulah an lo chhawp sak tur lei mai theih chi te an lo siam mawlh mawlh a, thenkhatin an lo lei mek ve bawk a. Hnam hrang hrangin Pathian vantirhkoh leh sakhaw thil kan serh leh vawn leh rin dan te chu a va inpersan he hu tak thin em. Keini Kristian te tan phei chuan nuihzat thlak leh at thlak tak thil a ni awm e. Cambodian hote hi folk Buddhism zuitute an ni a, Buddhism sakhua leh an hmanlai pi pute thurin dan kaih kawpa sam phiar zawm tir chiat chuat tute an ni. Theravada Buddhism zuitu an tam ber a, a dawtah Mahayana Buddhism an ni an ti. Theravada Buddhism zirtirnaah chuan mahni in chhandamna thawh chhuah tur tiin a zirtir a. Mahayana Buddhism erawhin mi zawng zawng tan chhandamna tiin a zirtir thung. Khmer New Year lo intan chhoh dan kum tin mai April ni 13 atanga ni 15 chu an Khmer New Year a nih laiin kumin 2023 ah chuan April ni 14 atanga ni 16 ah an hmang thung a ni. Ni thum chhung lek angin lang mah se a tlangpuiin kar khat chhung awh deuh thawhin hman an ching hle. Mizoten Krismas leh kum thar vuak vetah engmah hnathawh kan tum lova, chhungte leh thenrual tha te kan inhmukhawm thin ang maiin Cambodian hote tan an kum thar chu an hmang uar thei viau. Khmer New Year chu tun hma kum zabi AD paruk atanga 14 inkarah Hinduization chawhpawlh atangin Brahmins atanga seng luh niin an sawi a. Tun hmaa Cambodia Kambuja a lal hote hming chu Indian Sanskrit hming an ang hlawm hle a ni. Angkor Wat Temple turu tak satu pawh King Jayavarman II a ni e an ti. Cambodian hote chuan an buh bal thar zo May thlaruah tui tla tana thlai an chin chhoh hma deuh leh an sengkhawm zawh traditional harvest season hma deuhin kum thar hi an hmang tan niin a lang. Thenkhat erawh chuan King Jayavarman II hma deuh kum zabi AD 13 hma lamah chuan November atanga December thlain kum thar chawlh an hmang an ti bawk. An Khmer New Year chu sakhaw thila serh leh sang tihna tura kut festival a ni lova, mahse temple pagoda ah kal pawh an ching viau tho. An hnam pumpui intawllenna hun hlim awm pawimawh tak a ni ber mai. Engvangin nge Vantirhkoh Camera Devi chu a pawimawh em em? Kum tin maiin an lal chhungkua Royal Palace atanga King Sihanouk Leita fapa khawnbawl upa zinga ai en thiam awm chuan an ram mipui Buddhist zaah 96 te hman turin thupuan a nei thin a. Chu thupuan chu Ministry of Cult and Religion lamin puang darh ve leh chhawngin lal chhungkaw ai awh atanga thupuan ang zelin mipui te chu Khmer New Year atan an lo inbuatsaih ta thin a ni. An rin dan chi khatah Vantirhkoh Theveda an tih mai pasarih an awm a, chung ho chu Pathian te Pathian, King of the Gods an tih King Kabil Mohaprama fanu te an ni. Nikhat chu King Kabil Mohapram chuan mi hausa fapa fing leh remhre zet mai Rig Veda bu zirtu a awm a, a hming chu Damna Bawl Koma a ni. Damna Bawl Koma chu a thluak a thain a fing hle mai a. Veda bu a thu pawimawh te chu a vawng vek a, sava hram dan chi hrang hrang te pawh a thiam hle a, a hun lai chuan a thiamna leh finna avangin a hming thang em em a, lal ber King of the God an tih Kabil Mohapram chuan damna bawl kawma chu fin khalh duhin fiah a duh ta tlat mai a, a fin bik zia chu fiah a hriat a duhin a ko ta a ni. Lal chuan damna bawl kawma chu thukhirh harsa tak a zawt anga a chhan theih loh chuan a lu tan sak a ni ang. A zawhna thukhirh tak chu a chhanna dik a hriat chuan amah lal chu a lu tan sak tur a ni ang tiin. Tichuan damna bawl kawm leh King Kabil Mohapram te chuan inremna siamin Kabil Mohapram chuan zawhna khirh deuh deuh pathum ti hian a zawt ta a ni. Pakhatna, eng ber nge ni zingkara hlimna chu ni ang? Pahnihna, enge ni chawhnua hlimna chu ni ang? Pathumna, enge ni tlai zana hlimna chu ni ang tiin chung zawhna khirh pathum te chhanna chu atan damna bawl kawma chu ni sarih hun pek a ni a. Ni ruk chhung pawhin damna bawl kawma chuan lal Kabil Mohapram zawhna te chu a chhanna tur awm reng reng a hre thei ta lova. Mangang leh thlabar hlauthawng takin a awm a, a chhanna a hriat loh chuan a lu tan sak tur a ni si. Lal thu zawhna harsa tak chu a chhan mai theih loh avangin beidawngin a awm a, ramhnuaiah kalin mahni intihhlum mai a duh ta a ni. Vawi tam tak chhanna hriat tumin a ngaihtuah a, mahse zawhna khirh tak chhanna chu a hre thei si lo. Chau takin ramhnuaia thingbuk hnuaiah awmin palm kung tum thing lian tak hnuaiah a chawl a. Chutih lai chuan a chau lutuk chu a lo muhil diar diar tan a, a bulah chuan mulukawlh nupa awmin a hmu a. Mulukawlh nupa te chu tihian an inbia a, a nu zawk chuan enge naktukah kan ei ang le tiin a pasal chu a zawt a. Mulukawlh pa zawk chuan lungai chu damna bawl kawma sa kan ei dawn alawm tiin a chhang a. Mulukawlh nu chuan a pasal chhanna chu mak a ti em em a. a pasal chu tihian thukhirh chhan harsa pathum a zawt zui ta a, Enge zingkara hlimna chu? Enge chawhnu lama hlimna chu? Enge tlai zahna hlimna chu? tiin Mulukawlh pa chuan tihian a chhang thuai a, Pakhatna, zingkara Cambodian hote hlimna chu an thawh tirh a, nileng hun atan an hmai an phihfai chu a ni. Pahnihna, chawhnua hlimna chu chawhnua boruak khawlum lo thleng tur tuar thei tura an taksa a awm thlenga tuia an inchiah an inbualna chu a ni. Pathumna, nilengin miten hna an thawh vanga an ke bal silfai a, zana mu tura an inbuatsaihna chu a ni tiin chutianga Mulukawlh nupa thusawi a hriat ve leh chuan damna bawlkawm chuan King Kabil Mohapram awmna hmun chu pan thuaiin a zawhna khirh tak chu a chhan sak ta a ni. Lal chu a thutiamah ding nghetin a bulah chuan ngun hnam hriam tha tak chu a lo kawl reng a, Lal chuan a chak lovin hnehtu a ni lo tih a hriat avangin a lu chu tan sak tur a lo ni ta a. A fanu pasarih vantirhkohte hnenah chuan ti hian a hrilh a, A lu bung chuan lei at a tla thleng tur a ni lo va, lei a thlen chuan thlipui tlehin tuifinriat pawh a kang zavang, lei thleng lovin an hal ral tur a ni. Lal Kabil Mohapram chuan a lu tan hmun chu a fanu upa ber Vantirhkoh Tuangsa Devi chu a pe a, a fanu Tuangsa Devi chuan a pa lu tan hmun chu thir thleng, iron plate, ah dahin Mount Sumeru-ah a dah ang a, Vantirhkoh Theveda tam takin an zuiin Sumeru tlang chhe velah an thlawk kual ang tih a ni. Tichuan, Lal Lubung chu Mount Sumeru-ah kengin Kunthiak Mali Temple van ramah an keng chho leh ta a ni, an ti. Chuta tang chuan kum tin mai Mount Sumeru-ah Lal fanu Vantirhkoh pasarih te chuan an pu lu bung chungchangah inhmuhkhawmna neiin Cambodian hote kum thar Khmer New Year Sangkran dawn apiangin Lal lu bung hriat rengna leh thil a tha zawng leh hlimawm zawnga mipuiten an thlirna turin Mount Sumeru hmuna Khunthiak Mali Temple-ah an kalpui thin a ni, an ti. Cambodian hote chuan an kum thar hi an hmang happening nasa theiin an hlimin an lawm thei hle a, an sakhaw temple pagoda kawt zau takah mipuite tan intihhlimna chi hrang hrang an hmang hut hut mai thin a ni. An pipute atanga infiamna leh intihhlimna chi hrang hrang nen hun an hmang uar hle a, tuia intheh huh vak te, hmaia powder var inchulhsak chiam te an chingin hmun thenkhatah chuan naupang zawk ten an pi leh pute leh nu leh pa te chu an zahin an chawi mawi a, an ngaihsan zia entir nan tuiin an bualfai thin bawk a ni. Khmer New Year laiin mahni in leh lo then fai te leh kum thar atan intih thianghlimna turin an inbuatsaih thin bawk. A tlangpuiin an Khmer New Year chu party hut hut nan an hmang uar hle. Kawngpui kam leh a kawtkaiah beer, cold drink chi hrang hrang mi panga atanga 15 vel ten Thil an lo ei in hovin portable sound box te nen an zai vel a, an ri luih luih mai zel thin a ni. Tumah han insual leh intibuai hmuh tur pawh an awm hran lo. Mahni hlim hlimin, mahni rak rak a rakin an hlim viau thin niin a lang. Kum 2023 hi Sazupui kum Rabbit Year tiin an vuah. Vantirhkoh pasarih zinga tu emaw lo kal thina an sawi chuan a ei duh zawng tura lal chhungkua Royal Palace atanga an puan lawk angin ei tur chi hrang hrang, chaw leh sa, thei leh intur thlengin an lo chhawp sak teuh mai thin a ni. Tin, an chhungte thi tawh te thlarau pualin Temple, Pagoda hrang hrangah ei tur te pein an Buddhist puithiamte hnenah thil pek te pawh an pe thin bawk. Khmer New Year hunpui ni thum chhung ni khatna chu Mana Sangkran tiin mipuite an inchei nalh a, a ni hnihnaah Virak Vonabat hunah mipuiten charity lam hawiin midangte hnena thil pek leh midang tana thil tha tih an uar zual a, a ni thumnaah Virak Loing Sak tihah Buddha lim silfai te Aia upa ke silsak te leh nunhlui tha lo kalsan tura intih thianghlimna lam hawi an kalpui thin a ni. Kum 2023 a vantirhkoh lo kal a sawi. Camera Devi chu Zirtawp ni vantirhkoh Friday Angel tia kovin balhla a duh hle dawn a ni tiin balhla lo chhawpsak tur an lei sup sup nghe nghe a ni. Tawngsa Devi Sunday Angel chuan a pu lubung chu Mount Sumeru atangin Mount Kailas-ah a dah tha ang an ti. Kum 2023 a vantirhkoh Camera Devi Friday Angel lo kal hi Dragon chuan a hma a lo hruai a. Kereni Devi Thursday Angel chuan ningani khan Kremena Devi hnenah a pa lubung hi a hlan a pe niin an sawi.